Dai vek a nih hu. Umm boruak thawk tawh a. Umm a vawt khawp mai. Nakinah buh pawl kara vur tla an rawn ti lang ang. Umm helai hian helai hian uruna hi a la kam a ni hei uruna a nia hetami hi sangmuana a nia hei hi uruna a ni awle sazu awk thei a aw hetah hian phawi rawh le. A la awk lo umm kan en dawn tan chauh kan tan em em chauh ni heng ho hi chu kawng kal pa umm e kawng kal kawng nawm kal nawm nana kan kam mai mai ho aw ni pawh la awk lo la awk lo a umm kawng kal phah a kan en mai mai kamna lai kha Helaiah hianin chhung hi ang khat kam a hei pawh hi he tilai chhungah khuan ania a la per lo a nih hi aw eng aw a la per duh lo kawng kam a kan kam a nia eng nge an le an la per lo thla zel saw laia var zawng zawng saw. Chhum leh vur inpawlh a ni. Kan ka kam ang. Umm an la per lo kha pawh ka kam a kawng kan tho nia a la rinawm umm te tan a la rinawm e hei a la per lo hei chu a ke hi bul a thang ke bul thang lam kha aw kha tan ka khalai thla hi chu phei ang thang tih thum vel chu kan en tawh a kan la awk lo a ni kut kawr ka lo bun bun lo chuan ah ka lo theihnghilh daih mai a. Kut a vawt mai. Helai atang hian kan en chho dawn a umm aw awk tawh ang aw kan awk chho tawh dawn e umm kan en dawn tan chauh alawm. Helai hi kum dangah chuan sazu hi an tha thin a kum dang kal ang dawn lo nge an ti deuh a nih hi. Kum danga tluk dawn lo hmel tlat mai hei mi in an lo awk rem zo tawh nge e heng te hi hei kawng hi a tha nia Chu lo awk ta aw e a patil thawk ami e va han duhawm em thau dawn e khal ta e pakhat an awk ta a nu ni maw a la ni maw a nu ni hi aw a pa lo awm ang awk a a per chhunah kan awk e a per lo hrim hrim bawk a ni a per lo zel a pakhat a per chhun em ve deuh mai an awk tawh a helai hian awk leh em kha kha hei chu an la rinawm e an la per lo zel a hei pawh an la rinawm e phawi phei hmauh tihianin thang hi a telna a sawm telna ah hianin ten a kim leh kim a kim chuanin an tel nghal zel ila a kim loh chuanin phawi hmaih te pawh an chhui leh e phawi hmaih te awm thin a tawh sawm a nih hi chiah hianin karah sawm ka kam a ni tih kha kan hre thei ta a ni a thatna chu thau sawm telna chu a tel thang sawma a tel a kan siam lehna chu hemi inkarah hian thang sawm ka kam kan tia thang sawm inkar thang chuanin aw kam hmaih kan chhui let leh thei ta a ni chu chu a thatna umm vai thang kam thin te vai thang kam thin te khan lo ti ve ro tangkai lutuk umm e sazu an vak chhuak lo a ni hi umm khaw vawt lutuk a an tawm im a ni hi. Niang an in duh niang tawh a Thangsawm an en ta a Khi lampang mual aw an kal tleng e a la a la rinawm a ni maw a la kul khi lampang khi an awk leh dawn a ni helai hi chuan an awk tur a ngai teng awk tur a ngai ang aw. Kal hriat ngawih ngawih an ni ka pawh aw a ni e a la pher lo zel aw a lo awk ve leh ta khamaw an a pa thil thawk a ni em a nu a per chhun chu a lo hei a la lum khawi teh kal hma deuh chu a lo awk lo mai thei hmu them aw hei a la lum vek a la sin thau dawn tui dawn mange hmawm hnih amah hi a la lum vut vut pangti lum a la nei nia en hma lutuk te hi sazu te zing ta te hi a lo awm thin a tukin pawh kan hma lutuk lo a a nuam tawk chiah a ni chhuah dawn velah kan kal a a patil thawk kan lawk lo tlat mai. Um e kan te pawh kha a bir tlang chung na kha tha ve tawh um um ni tho mai chu chu lo awk awk leh ta hei hei chu pa a pa a pa dawp a ni ta awk leh e a va han mawi em a per chhun chu a per chhun chu hei hmu them aw hei hling ve zel e a per tam lo a a per ni hi sazu awk thei ni sang muan a ni hi hian zai pawh thiam a chu chuan a zai nghal thei zai thiam aw sazu ropui khalai kha liam thang kal na ni ok e olo an te hei te le phot ang lok a thang sawm na an en leh zo ta sel pa kha sawi duh te nem aw kha sawi ang deuh khanin hei tun te pawh hi chin kan sawi ang deuh khanin sawm ani leh ta chuan a kim leh thlap ani ah min min lo ruk sak emaw hei phawi hmawih emaw awm lo tih a kha chiang a a thangza tel kamah phei chuanin leh thingtlangah phei chuanin eh hei hnim te thang te a lo sang a phawi hmawih hi awl tawk a ni hangah khanin tuna kan tiang hi khawp mai lutuk pawimawh khawp mai thang pakhat hi siam dawn ila ah 20 thum chho vel ang ai dei ni a herh te a herh a herh kan thiam loh phei te chuan tiraw a thir man nen rubber man nen hrui man nen maw chuvang chuanin thang han phawi mai mai te mai mai te hi a ui awm lutuk a khawp mai chuvang chuanin tiang khan in lo ti ve thin dawn ni hei hei te pawh hi a tha ni an per loh hi chuanin chi ngaina awm lo kan thiam lo ni lo an kawngah an kam a an kal loh miau chuan maw kan thiam lo ni lo chi ngaina awm tlat lo ni an committee tur te hi off ila tha tur a ni e an inkhawm thin dik chiah kawng khatah te hian han awk zawn vel ila kawng hi chu hei chhuk thlak na hi e tah a mawi thei sin lo per ṭhel a lo ui awm ve kha chu aw aw ṭhelh tlat mai thang khat lehkha tar kha tar khat kha i paih ṭhen lo hre them chu helai khi Hetah hianin a thlak hawn pali a pam tawh a, hei hi paruk tur a ni. Khati khan a hriat. Aw khati ang chiah khan hei a bo chuanin lo hmaih palh vek an lo ni. Aw kan hmaih ta chi khan hre chiah ta a ni kha. Aw a dik chiah. Te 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 pawh kha. Experiment nen practical nghal bawk khalai kha a awk ang awk em a la rin awm elo a per thelh leh a aw van ui awm thin ve a per thelh kha chu Sazu an te tlangpui a. An tan tan zuk thin a ni. Dik chiah. A helai ah hianin an hling meng chu. Halai mi kha helai hling meng aw. Okay. Aw halai mi kha. Aw aw awk leh ta hei. Hema a lian deuh hi chu hei aw thelh te per thelh te har ve deuh a ni. Khawp mai. A per thelh hi chu an tlan tlang zuk hi ni tlangpui hei. An thau dawn khawp mai tawh a. An pum. Hei pawh hi e a la lum deuh. A nih hi. A han tla tlai a nih hi. Sazu hi chhuak tlai a nih hi. Kan kal tlai a fuh dawn hei. A la lum vet vet mai. I va han duhawm em aw. Nang mai ni lo kal a ni a. E khawnge in pa kan lawm e aw in fel hle mai. Website ah hian leh dawn a la hi e la awk ve leh he hi chu ve leh gauh mai a a patil tawlh a ni a patil thawk a patil thawk a awk e ekhai a lawmawm ve ve leh ta helamah en chho zel dawn a ni kawngka ah an kam a a awm em an lo la leh ami an phawi chin aw a hmu thei miah lo a a a patil a patil a van lian tha em aw patil a ok a hmu nuam e hmu nuam e bon e pahnih en tur kan la nei a um an kamna thleng leh a le awk tak maw a var an phawi var rawh le patil thang a bo a eheu enge awmzia le mahni thang lo hi lan awm thin a an lo phawiin a lei kha chu a nghet tha tawh. Va ngei awm ve engtiang hi mahni thang lo lo khawih ching hi an awm thin a a buaithlak thei khawp mai a mi thang aw han lak duh mai te hei hi an duh ve ni kha thang chawpin an lo la daih a ni hei an duh ve aniang hei aw ka kha chu lo la se a vaithang hi ui awm ve a vaithang tal hi chu lo dah thin se la maw hrethiam lutuk a ni chulai chuan helai phei hi.